ruang char than thum na mizo ditative pca ziak tu lel hmingmawi chawng o siar tu ai jakel chawng o kami man chu George zia turin SI dikale police officer pakhat chu katia police station lama SDPO hena kan jiloim longfor tu alo tira so male kimtia nen medical lam tenen chuan riang vai de thamwal lam chu kan pana ti ngai ang te kan ti zo hnu chuan arwang chu a chung ten an hon chhota ani chuan kan report niang ang chu zanlama chuan checking bolji ngai turang ang te chu da hran ani a kan muzi veta zinga chuan imtian rong abola SI dikanen chuan file kan da hran atangim malak dan kan ngai tu chawa tu tuang e khama chuan police call kan donga ruang char ani a phone an hmu ruang charna a phone an hmu a chia an siam that to lo thu riat an ta kilometer nen chuan police station lam chu SI dikanen chuan kan panta a call ang chu no chukin tiang angin bozi ani zela chuan ma kan la zui chho che puka form pakhat tlang talo om tlek mai chuan kan riru ala sang tanak mai chuti lai chuan phone call kan chui lai ero kan lam chia chuang lo zo ngai te zo sunjom ani zel puka sim company lama tangin sim book tu number riat anta chumi hmuna chuang kal turin somanen chuang kan chuk ta SI dikale kimte chu in lama lo hmang ve thung ani ang kwa kan bathanga VCP in zongin aina kan thleng ta chanchim te kan ni zo chawa kan ni nai ro kan thup thung chuan leng chok tu chuan kan enjoy ta anin kan vaka anin na kan vakala phone number te kan zo ta ngatinge sim masa khan kan lo phone thailo che kan tia nia chete ya lom le ati ta ka chuan ni mo idol lamti kan ngayem engtin nge utal to lo kan tia chuan kan thlen in lam wa kan hoya ta phone number chu singkumet ni lama tu hming buk nge ani kan zo ta anin hming dang thi ani thu min lo hril chiang ta chuan kan thlen in pa chu detective lam kan ni thu kan hrila thilom dan te kan sei fia chawa chuan ho turin kan in zui ta a tin police lam an lo thlengin kan man zui ta buka chuan sim book chu lo chhia pawh ani se number hran buk lo hi enge inghan chan tia kan in zawt chawa a topa chuan kan duh ber chu kan hmu ta ani